Sin in chen na chuan mei che mel thatak mai song yu chu ron langin a hna bang chu alo ho che a in chhunga lu cha chu thim kara chuan mi pakhat mu jing chen chu wen in chungin alo thu reng to song yu ho hun alo ngak char char alo ni ani hi emosar group president ani a mu jing chen chuan awan in lai chu da in abana chuan avawana dar thalanga chuan nembet abeng chuan engwangin nge irun hotlaya thui oilo hle mai ti in a zot song yu chuan lau ruk mel tak chuan ka na ka thok re dewa ti in a changa muzing chen chuan thu oilo chu thu oilo ani mai shem nge yinga ya ni ti in a ko nga chuan a pot na ya fo tum ang chuan a om song yu chuan nemin kalson chu atuma mujing chen chuan lo pot le tin dar thalanga chuan anem bet le a ako te chu a hli thlak sak ako chu nem be sakin a dulo chung chu a ngonga te chuan a fop kwal da chia mai hetiang hi ani zelang thui oilo chuan a ti songu chuan engtere nge tiang hian min ti shom don ti in a zota mu jing chen chuan ipa thil ti man kha nang hian ipengei don ani ti in alam chu a hoitir a muya chuan a fopa songyu dulo lutuk chu atal na samaye mujing chen chuan enga hmangaih lawin a fo chun zom zela songyu shi omti mi tuitla chu mu in a du tok ve ta sham songyu chu chhuata chuan a tlu deuh hnoka hetiang hian kum som chuang ikia nga min tan tir to a engtika nge min chhuat tir don ti in mi tuitla chung chuan a zot mujing chen chuan kanu le pa te nun na khan kum som chung chau a hen lo ti in lelam hoi chung chuan lo changa songyu chu ron thau chuakin mujing chen ron kwa chu atum mujing chen chuan a ku chu lo phi thlak sakin khoilo tur chuan a ti a akal son ta dai songyu chu chhuata chuan a tlu deuh hnoka a chap ta ringot hun kal to chungai to chuakin kum som liam ta a mujing chen nen kum thar hal po an en dun lai chu a ron langa an pani chuan anin du mel hle buk kum tina hal po an en dun chin tur thu te chu anin tiama songyo hlim lutuk chuan mujing chen chu abianga chuan a chuk zewa mujing chen chuan lo en renge info tuma anin hnai lai tak chuan an phone chu ron ri in an la chia chu mujing chen nu le pa te car accident ani thu chu an ron soya asutu chu songyu pa ani thu chu an ron shil damdo in pan va tur chuan an ti boka an hlim na chu top ngal vekin mujing chen chuan songyu chu a en tarenga tun hun ron lang le in songyu chuan eng tak nge thudik chu ni angle ti in chap zoi zoi chung chuan angai twa atuk lama chuan songyu chu anom puinu pakhat jangma chuan ei tur chu alo chop sak ngau ngawa nizana yang master nen inin hauli ami ti in a zot songyu chuan o ti in alo changa jangma chuan ngati nge ni mase nang pon ngai dam tum sham sham ro inin karpo a thale vat mayang alo ti a an hnung lama chuan mujing chen chuan in chunga tang chuan lo chhuk che in alo thlira songyu chuan a che dana tang hi chuan engtika ma kanin kar hi a thale to ngai lawang ti a changin na thok tur chuan a chhuak ta dai jangma chuan o inin dureng si a inin ti shom mai mai ani a ti nuwa mujing chen na va mu chuan angoi ta ngal maka akal son dai mujing chen chuan a che dan chungai toilet ni om tak chuan lo om pona chuan songyu chu akal na tur ngak chuan alo ding renge mujing chen chu ron kalin kara lu tur chuan a ron ti a songyu chuan ta du lo ti in lo chang mujing chen chuan min soi non tir su a ti a songyu chuan kan kal na tur lam po ain ang chuang lo ti in chu mai ba ka ka chan ten min lo shwai do na lom a ti ve tlata anunga chuan kar pakhat chu ron dingin songyu chuan avapan ngala kar chhunga tang chuan mi pa pakhat chu ron chhuakin ani hi lin group president lini ni in songyu thona ani boka lini chuan hey songyu I ei tur kalo ken che a ti in tiffin ron ken sak chu pe katuma mujing chen chuan thik ti sha tak chuan kar dar thalanga tang chuan alo en reng
song yu chuan Mr. Lin kalom lutuk ma se ina kalo in a par to a lut phot te ang ti in musing chen run chua a hlo em wang chuan man mo lutuk chuan kara chuan a lut ta thuai Mr. Lin chuan a ngai na chu a sha lo mel hle a musing chen thin rim box si thik box si chu ain hum ru na sa hle thung song yu le lini te chuan company chu thlengin lini na thok pakhat chuan an na tho pui tur chu a local man don lo ti a lo shil nga la song yu chu file poi mo la turin lini chuan a tir ngal song yu po chu man mo taka che in file chu avala a akal le tur chu mujing chen ron lang thutin a phuna sa hle a file ken lai chu a thlau pha a mujing chen chuan pui ve mai bokin abana chuan ala mer sak zui song yu chuan heta hian enge lo ti don le minti zak tur lo kala niang ngema ti in a hlau thong ru hle a angai to ngal ruai a thopui tela chuan kan president a zem boi char chara tuna a aya thil ti thei tur ni om taka shat chu thlem le atuma ti in an hnung lama chuan an lo soina samaye an shat pha ve vek wang chuan mujing chen chuan rum tak mai chuan a mela na thok ho chu an kal son ngal song yu chuan a kut chu ala son mujing chen po chu engma soilo chuan akal son ve mai boka anuwa chuan an pathum chuan in mukhomin lini chuan song yu chu file thil om ho shilfia tur chuan song yu chu ati a song yu chuan sheru tak chung chuan file chu mujing chen ma a chuan da in a shilfia tur chu azam em wang chuan a pen te chu a thlau pha a lini po chuan makti mel tak chuan lo en song yu in pen chhar tuma azuk ban chu mujing chen chuan lo rap bet tlata song yu chuan lak tumin a bei ve ngar ngar mujing chen chu ala nui suk suk zuya lini chuan engki ma thamo chu a ron ti song yu chuan thei to pa a ke chu nem sonin pen chu ala a engki ma thave ke ti in a thu changa sok sok soi tum le cha ra chuan thingpui chu mujing chen kuta chuan a ti buak le ngaidam chu adi le ngala song yu chu a hlau thong zol to hle a mujing chen chuan ngaidam dil ringot kha a to ki ringa mi shufai ro chu alo ti bul muk lini chuan mujing chen chong kam le che dan te chu makalo ti hle a song yu chuan sheru tak chung chuan a ku chu a shuk saka lini chuan yu du tok ro midang shutur ka va ka wange ti in a chwa san mujing chen chu dingin Mr. Lin chuan a ngai to hle mai che ti in do kan lam nor chuan song yu chu a kal hnaya song yu chuan Mr. Lin chu tu chunga po a tha a ana thok te angin min ngai to mai ani alo ti a mujing chen chuan a konga chuan wanin engtika ma ani kha du po ni la in om dun thei ngai chuang lawang a ti song yu chuan engwang chuan mu ti in lo zot mujing chen chuan a chan chu ipa in kanu le pa min tha sak wanga ni I du amo du lo emo inun na hi kata ani ti in a changa song yu chuan kapa kha kar khal tu nia a tha ani ti fin fia na engma I nei law ani pon anun na achan ve thawa sin ti in ami tui chu a parola mujing chen chuan thin rim deuh tak chuan apa wanga ni thau thu chu a soi le eng angpon chuan lam siam ma la kakya nga hian idam chhungin huni mangang a ti ringota mi padangi nei amo I mangai thei hi in be sei su ti in song yu chu a du lo chung a fop luya lini kharon let le che in mujing chen che dan chu a ron mu ve ta vek mujing chen po chu a to ve mai boka lini chuan Mr. Mu kanaw kha thila ti swal ti chu ka sia ma se khatyang wanga khatyanga I chet kha angai lawa sin a ron ti a mujing chen chuan ma se ani hian min thlema lom lo ti in anui lini chuan ani kha chu tiang mi ani lo ti in song yu thawang chu a hau nga la mujing chen chuan vakal naiin ishe chiang ngotami zana te chuan ani son nunglama tangten min ko a ka kong shen te a phel thin sin a ti a song yu chuan du tok ro alo ti lini chuan Mr. Mu ka klai ni a ani son thil ati swal ti chu ka sha a ma se ka na thok te khatya ti kha ka du hau lawanya zana chete talan tir ve ro ti in song yu chu ana dang lo wa thok tur chuan ati a
sang yu chu man mo tak chuan na chuak mu jing chen chuan ti hian ti ang ani khaban la I du chu ka pe ang che a ti chu in ani lo pon ani kha I ban lo ani chuan lin group hi ka ti bo thungang a ti a lini chu angoi ringot anuwa chuan mu jing chen chu ron chuakin chulai hmun chu a chwa sana asira chuan sang yu chuan enge thleng sha du in alo la ding ve renga lini chu ron chwa chhun zom ve nga lin sang yu chuan eng thil nge thleng alo ti lini chuan ka ban che ni lo chuan din group ti chha ta min vawa ti in a chang sang yu chuan keima wangania kawa bia ange ti in kal chu atuma lini chuan a kut chu lo wanin adanga yu min ngai to wanga ni ti ka shalom kalom tak zet mase ani nen khan engboi ni nge in nei ti in a zota sang yu chuan ani khan min huwa alom ti in a chang lini chuan ko in lunga su itan ka tlat don alom a ti a muzin chen khan chulai hmun chu lo la chwa san lawin anin kwa lai chu arun mu a lini chuan va mu in sang yu chu noi chung chuan a kwa nge sau muzin chen ngai dan chu ani lo mel hle a zan lama chuan muzin chen chu chhun lama thil thleng wang khan lom lo hle in wine chu alo in ngeka sang yu chu ron thleng ve che in lini chu awawem ti in aron zot nga la muzin chen chuan awo ngei thu chuan alo chang min tina tak zeta ni a ti a sang yu chuan chuti anga ka tina che ni chuan engwangin nge min kal tir mai lo ti alo changin muzin chen chuan anin ngai zon lai chu ngai to chuakin sang yu chu lekha azir tira amu hi lai chu en rengin fo chu atuma sang yu mu hil chu ron harin ama zok chuan ron chuk ta zeu an pa ni chuan an hlim dun hle thina tun hun ron lang le in muzin chen chuan kaltir a ti in vaman bet nun nom takin ei hi in be sei su tol thatu fanu mai ni kha ti in sang yu du lo chung chu room lam apan puya pomin banga chuan an orbet fo chu atuma sang yu chu lo hoi sonin chu chuan muzin chen chu ti thin rim zwalin khuma chuan a the thal thuai anek tai chu a phel sok soka aban chu a phar sak sang yu du lo chung chu khoi chu atum tamaya sang yu mi toite chu tla in du tok tur chuan atina samaye muzin chen la chuan fo blui ze line hetiang hun hi I nga hlel thei em kha ati sang yu chuan tunna chuan ka du to lo che alo ti muzin chen chu top dewin a fo blui le ta thawa ami tuitla chuan ti har zokin sang yu chu a en tawang wanga sang yu chuan I du tokin min ti shom thelom mase he thil hi chu ka zo omna aken tela wangin khonga in tiang hian ti su ati muzin chen chuan khum chu chu min hetiang khop hian mo min lo huat ti in a zota sang yu chuan chang lawin ami tui chu atla char char ringot muzin chen chuan tho sanin a chwa san ta da ya sang yu chuan heti anga kan che ani chuan min huat bel cha don si a chu thleng turin ka du lo ani ati sin chu in thakin atuk lama chuan sang yu chuan card pakhat phone number chu enin call chu alo tuma atlang theilo wang chuan hei chau hi khami accident chung chang sha tu kha ani sin le ati a lini chu ron kalin thingpui ron pe a iril ro wa ha mel ve a ron ti he dor hi koli tuma mi ma se an khar na re to si a ati a song yu chu alungai mel hle a lini chuan ma se dor nei tu hi ka shalom nakina ka byak sak don chenya ati song yu chu lom hle in tak tak mo Mr. Lin ti in akut chu awana chutia avon lai chuan muzin chen khan ron mule cha cha in thinrim tak chuan akal sun ngal lini la chu anui de vurvura song yu chuan akut chu thle ngal patin nakina e tur ala chi tur tho chu asoye lini po chuan te reng mai ti in a changa akal sun sang yu chu hlim hle in a mu thei ani chuan thu di ka sha thei chu a in be sei hle maya kol dong in muzing chen alo ni anui lai chu a top mak mungal tur chuan a ron ti a sang yu chu phur lo tak chuan a vakal a mu mai lo a en kwal chu a sir lo ka muzing chen chu alo om renga
abana ron potin alama chuan a pot nai songyu chu aphuna sa hle a fole ringo chu atum songyu chu lo hoi sonin engthil nge ti hi a thlak tak hian che reng su a ti musin chen chuan lelam hoi tirin ikut hi abala silangai ti in tui chu a her ho a sil sak ta chama songyu chuan du tok ro engthil nge ti hi ti in akut chu lak sona tuma musing chen chuan atilui zel songyu chuan du tok ro ti in a hau ngek musing chen chuan du tokin songyu chuan engthil nge ti hi ti in mi tui tling chung chuan a zot musing chen chuan ikuta bal ka ti kha ti chawin a lo changa songyu chuan chu chau chumo ole ti in akut chu na tak tak anwain asil vak vaka musing chen chuan du tok tur chuan atile si songyu chuan asil lui ngat ngata musing chen chuan thinrim deuh tak chuan du tok ro chu ati songyu po chu atop ta sham musing chen chuan engtia angre nge tiang hian min be le do na khalini wang mai mai khan mo apek ang chele idu ang chu ka pe vek thai che ati a songyu chuan ani chuan ka du tak chu ishami ti in ka du chu zalen na ani ati a musing chen chuan a ngonga chuan wanin a pot nai iswang to na mai mai ni chu tun huna hi chuan engtika ma zalen na i mungai lawang kal to ro email ka mu pe ri lo ti in a thla a songyu chulung oi lo tak chuan nakal musing chen chu a office a chuan thu in a thin chu a dom deuh wang songyu ati dan wang chuan in thiam thei bik lowin a assistant chu a kut a hnoi tur va pe tur chuan ati a songyu chu ron lang vele in a kut chu a lo sen na samai a en deuh wanga musing chen assistant chuan adam doi hnoi tur chu a ron pe musing chen chuan a kau thu chu a soi ngala songyu chuan chu tianga angai to chu mak ti le deuin musing chen omna lam chu apan ve ngal musing chen chuan a thin chu lo dom wangin na chu ati hmel hle maya songyu chuan min kawami chu a ron ti musing chen chuan heta local nai ta che ka se lawang che a lo ti a songyu chulung oi vak lo chung chuan akal nai ve mai musing chen chuan dam doi khamin ei ti ro a ti a songyu chuan anna a chhuak le ti hre thiamin damdoi chu a pe ngal a pe zo chhuwa le moi atum chu musing chen chuan akuta chuan alo wana an hun kal to ngai to chhuak le in musing chen thin na chu songyu chuan do tak mai hian damdoi te alo pe a chul sak bok musing chen chuan nakina chuan college te ka kalanga nangpo i du tak ngai zong te po ile nei ve anga alo ti songyu chuan ai midang ka nei don law kepon college ka kalanga nangma hi ka belpa tur ini nangma chau hi ti in an pani chuan an hlim dun hle a tun hun lon lang le in musing chen chuan kal su min chu sak le lok ro a ti songyu po chu thu in tim deuh tak chuan a chul saka musing chen chu adara chuan a run mu songyu chuan mak chu a ti dewa ma se angoi ring thawa anuwa chuan an pani chuan in kwa rialin an lo mu hi la musing chen chu ron har ma sa in songyu mulai chu a en deuh wanga a hmuya khoi sak cha chu songyu ron harin ranglu tok chuan a thau ngal songyu chuan na tinge khatei om a ti a musing chen chuan tuna chuan ka thato ikal thei to ang ti in alo chang songyu chuan a phei khok chu bun nga sok sokin kalmai chu atuma musing chen chuan lini kha nai su ang che mi tha ani lawanya ati songyu chuan changlem lo chuan akal sana anuwa chuan musing chen chu songyu zong chuan a thutna bula chuan a vakal a hmu mai lo wang chuan tinge monile na kha a thok re sia ti in angai to a thok ve me che pakhat churon kalin Mr. Mu ti in a ron bia musing chen chuan songyu omna chu alo zot ngala chunu chuan Mr. Linen anin zui chuak dai to alom ti in alo chang musing chen thin rim lutuk chu a in se ru ngal chol chola songyu le lini te chu ron langin zanria chu an lo kil duna songyu chuan khalai motor siam nei tu pa min biak tir thei don na wangin kalom hle mai ti in lini chu lom thu alo shila
lini chuan ka ti thei chuna lom ka pui ze lang che alo ti song yu chuan thil chu ein a hmuya chuan a kaya lini chuan I hmuya khan thil a kai ti in ti fai sak chu atum chu ti lai tak chuan moving chen ron thlengin a thin rim chu a in se ru ngeka song yu chuan keiman ka ti fai the lom a ti lai tak chuan moving chen chuan abana chuan ron kain ho nga lang a ron ti song yu chuan a kut chu phi thak tum ma se moving chen chuan lo ron hit sau lini chuan Mr. Mu song yu kha iti hlawania chu mai ba ka ani kha I bung ra po ani lawa a du zong chu a thang ve ang chu alo ti moving chen chuan ngei om tak chuan ti chuan a du zok chu nangma ini yamo a ti lini chuan chu tiang zong pon ka soilo a du thlang thei ani ve lom en ta che kha iti hlaw em kha a ti le moving chen chuan song yu chu enin a mi tui chu a ti tling deuh para moving chen chuan loin rol ve lola a thani mai ti in lini maya chuan na tak chuan a nek ta chwa ya song yu chu a phuna salutuk engthil ngei ti hi du tok ro mi a ang mai in iche ania ti in a ron chel lini hmui sir chu a kaka song yu chuan I tha em ti in a zot lini chuan yu ke chu ka ngai tu om lo ilam ka chang ze lang alo ti a song yu chuan eng po chu ni se tu na chuan damdo ina vakal phodro a ti lai chuan moving chen chuan abana ron ka in local ro kan ho don ti ina chwa pui ta da ya leni chuan ti wak ngai na po chu shelawin a en liam ta ringot song yu chu kara lu du lawin ko nga chuan a lokala moving chen chuan car chuan mong chang in a lo zui a driver chu ding ro ti in po na chuan na va chwa ka song yu chu anun dan bang chuan shom ti hle to in a mi tui chu atla lo chau moving chen chuan a muffler chu ron or ti rin vor chu a ron tlak chun zum boka song yu chuan mi tui tling piao chung chuan a lo en top ringot moving chen po chu in thiam lo ve dewin song yu chu a poma kara chuan a lu pui song yu chuan pon lam chu enin a ngoi renga moving chen chuan a kut chu vevo na tum song yu chuan moving chen minti boy ri lo te a lo ti a moving chen la chuan khapa bulakal turin ka kaltir mai cha chu beisai du su ala ti zui song yu phone chu ron ri in lini alo ni a moving chen chu a thinarim thar le song yu ka chu hup sakin phone chu ala a loudspeaker a chuan a da lini chuan a tha thu te ron soi zung zungin yu itan engpo ti ka huam ka du lutuk che chu a ron ti tamai moving chen chuan song yu chu amala pom luin aka chu a hup sak song yu chu tal vak vak ma se omja chu omlo hle a moving chen chuan imi du iron soi hi tuna chuan kamal chunga a thu mai sin a ti a lini chuan moving chen engthil ngei ti a du lo chung inor lui niang ye a ron ti a moving chen chuan nor lui lawe zana phe chuan he aina sa hian a lom min nai thin a ti le lini ti ngai na shelo chuan phone chu a off the top a song yu chu chu thata sok sokin moving chen chu a hmaya a beng ta soka engthil ngei ti kha Mr. Lin kha mi thatak ani sin engwangin nge hetiang ma ka chunga hian swala ti in mi tuitla chung chuan a zot moving chen chuan to thatu fanu mai chawini kha ipa khan kanu le pa ta min tha saka sin inun na hi kata ani ti thei hi su atile ta thaka song yu chuan kapa kha chu tiang mi ani lo thudik chu kala hai chwa khopang ati moving chen chuan eng ang thudik mo case khar vek ani to a evidence zong khan ipa akok vek ati song yu chuan ni ti in chan ngai na sha to lo tak chuan tol thatu fanu mai lom ka ni ti in ama chu a hoi son ta maka moving chen chuan alam hoi tir le in hetiang khopa min do dal tur khop hian ami ni kha ilo du mana ti in a zot song yu chuan ka du le du lo chu apoi mo lo ma se ani kha mi thata ka ni ti in a changa moving chen chuan thin rim tak chuan ani kha ingai angot ani lo mi tha po ani hek lo a ti song yu mi tui chu tlatar charin
ani le nang ve hi mi tha ini mewa mo ti in a zot le ta musing chen chuan ipa in kanu le pa kha that lo se chu hetiang hian lawin nun pa ngai tak ka mang ve ang a ti le an pahnih chuan an ngoi tari a in chu thlengin musing chen chu kara chang chuan a chhuak na sa a songyu ron chhuak tur chu lo pomin songyu chuan min da tharo ka kal ve thei reng a ti musing chen chuan vura tlabok sia ike na ve ka nga ti in chhunga chuan a lu puya in noya chuan songyu chu mut moi tumin musing chen chuan in bol fai phot tur chuan a ti songyu chuan khate anga om kha du tok ro achanga min ngai to a achanga min ti shi om kha a ti musing chen chuan nem lu tin shawar chu a on pala an pani chuan an hu ta vek musing chen chuan I chau chhuani hi ti in a fo pa banga chuan nem betin lini a du le du lo bok chu a zot le songyu chuan a du lo thu chuan lo chang musing chen chuan alam chu hoi tirin ani chuan belet to lo tur chuan a ti a in sum thei to lo thu chu a soi bok songyu po chuan a ma a lo du ve chin awang le a laka be sei chu a pe ani chuan tlema anun chu a zia be sein musing chen chu a chang let ve ta a an pani chuan hun chu an mang dun tang nge nge ato singa chuan musing chen chuan songyu mulai chu enin engtik lai powa a hmangaih thin thu a soya aluwa chuan na chuk zeu songyu run harin tho mai chu atuma musing chen chuan ala hmalu tuk la thosu ti in akwa bet ta ta songyu chuan na tho kalanga ya ti in a tholuye musing chen ngai dan chu ani lo le nga la na tho I du wange khali ni I mu chak wang kha a ti le kher songyu chuan kana tho na sokatan chuan keima ka ni theina mun le zalen taka ka om theina ani wangin ka ngai na ani a ti musing chen chuan lini ne na zalen taka inom theina ani wanga ni lo mo alo ti le songyu chuan ning ta dewin kanun nom lo taka kal san theina ani a theise chu nang po hi a ti chu angoi le ta dai musing chen chuan min kal san I du ni ti ro engtika ma chung chu a thleng ngai lo wang ti in khuma chuan a thuti ra ruma chuan a kal khum songyu chuan hon tura ti in a aw vak vaka musing chen chuan ka chom thei tho che ti in a hon du lo a kal san maka zana chuan songyu chu room chhuata chuan lo thu in a beidon mel hle a mipa pakhat chu a thil ei tur ne na ron lutin songyu chuan musing chene mo lo ti in en mang lo chuan ke ei pe lo a lo ti lini zo ka lo ni a max chu phelin yu ke malom ka ron shwa chhuak don che a lo ti songyu chuan ma se musing chen khan a hre chhuak ka nge a ti a nini chuan idam chhunga abula tani du zo ka mi ti a zo tin songyu chuan ani chuan ka lang ti in an pahnih chuan an chhuak ru a konga chuan an pahnih chuan musing chenin arun man manang ti hlau tak chuan an kal a ma a lini in mi abyak lai chu ron langin chupa chuan songyu rin na a hlo chhuak to em ti in ron zo ta lini chunui sukin nakina musing chenin akal khumani oma kawa shwa chhuakang kan du ve ve chu kan nei don nangin company I du a kein songyu a ti tun hun ron lang le in lini chuan a max chu a phela a hmui sir kak chu songyu chuan hmu in I tha em keima wangin in a box sia ka ti palu tuk ti in ngai dam chu adila lini chuan in thiam lo du su ka du wang reng a pui che alom ka ni tuna chuan miron hmu ma in kalwa tang chu a ti a an kal tur cha chu musing chen le a haute chuan an ron nang ching man songyu chu a hlau thong ngal le a musing chen chu kara changa ron chhuakin songyu chu chhuak lo turin ka ti che ni lom ni ti in aron wan nga la anaw te ho chu lini soi sak tir tur ni om tak chuan a hwal tir lini chu klo in songyu chuan musing chen von na chu a phi thla soka lini chu awa pan engthil nge ti hi itina mai do na sin ti in a hawa musing chen chuan pon lam mi wanga min nyal atam ta hle mai local ro ti in songyu du lo chung chu a kai luya
lini chuan musing chen chu songyu du lo chung nor lui to lo tur a ron ti in songyu chu a beidon san lo tur thu chu a hrila musing chen chuan ngatan mangai lawin songyu chu in lama pan pui musing chen nauten lini chu an man beta lini chuan min thlar u keima in kakal thei ti in anui ta suk musing chen te chuan in chu thling che in songyu chu engwanga a thu oi lo nge ani chu a zota songyu chuan lini chu anin kara in ro na anei lo thu soin ti boi lo tur chuan a ti musing chen chuan ani chan chin ringot khamoi soido na ti in songyu chu a fop luya songyu chuan lo du lowin a lo nem na samai chutia anom lai tak chuan musing chen chuan kol dongin thinrim tak chuan assistant chu a hau assistant chuan kar siam na dor nei tupa omna an sha to thu chu a ron shila musing chen chuan karun kal nga lang ti in songyu chu atlan chhuak le ani chuan a ke awak la sak tur thu a soya kalmai tumin songyu chu a chala chuan a fop le ri a kal sana musing chen te chuan an kan tur lam chu an pan lai chuan an motor ke chu chhia in a assistant chuan a thlak le ri a chuti lai tak chuan songyu kha taxi mangin a hmai chu a khu a aron tlan pel musing chen chuan lo mu manin thinrim makti box si chuan a lo en topa songyu chuan car siam nei tu in chu vathleng ma sa zokin alu chu a in chu a lo nok ruma chhuata chuan chu pa chu na tur chung chuan a lo let reng songyu chuan kapu I tha em ti in ava boi pui ngal damdo in lam kol ngal tumin chu pa chuan ama tha tum tu soi tum lai chuan a thi a musing chen te chu ron thleng ve cha in songyu chu enge hetai ti engtin nge tang hian om thei ti in avakai thawa songyu hlau ve box si chu khurin kalu tirin tang hian alo om to ti in a chang musing chen chuan assistant chu police call tur ti in police lo thlen ma chu chulai hmuna om tur chuan a ti songyu chu in lama chuan a ho puya in an thlen chu songyu chu ru thlenga chuan thuti rin engwanga khalai hmuna om nge ani chu azot le a songyu chuan ani chau kha accident chung chang shetu ani to a thudik sha tumin ka vakala ni ti in a chang musing chen chuan ilo in rolangai lo keiman ka jong chuak ma yang a ti songyu chuan engwangin nge ka in rol lawang ka pa dikna ka hailan anga ya lom ti in a lo nya let musing chen chong le tum cha chu songyu lo ron hain ni khoshlo chuan a om ta ringota musing chen chuan songyu ti in a poma damdo in lam chu apan pui ngal damdo in a chuan songyu chu ron harin abula musing chen chu alo la om renga nurse ron lu chhun zomin a khosik le ritlang wanga chu tia anga omani thu chu aron shil damdoi kan khayanga a rele mayang ti in shau chu a phora songyu chuan in chiu lawin a eitur zok min pe moi thengem alo ti nurse chuan ngatinge in chiwi hlawa mi ti in anui musing chen chuan songyu mi chu ron hup sakin en lo mai ro are lawang ti in songyu hlau khur der chu avon saka nurse chuan an pahni chuan enin anui saka a chiu zo chuan I pasal hi a fel khop mai I kianga om renga adwat box si che a ati songyu chuan ka paslen lo ti a soi chhun zama tum chu musing chen chuan kan lo me a lo ti a nurse po chu a chhuak ve mai musing chen chuan ko chu don chhun zomin pona chuan na va bia a assistant chuan ala chui mek thuron shilin songyu chu aron ring hlel dewa musing chen chuan thinrim lutuk chuan chutiang mi ani lo khatyang zong khan voi khat ma soi to suang che a ti thu thar om cha mi ron shil nga lang che ti in phone chu ada a songyu la chu lini khanun kolin kar siam nei tu pa chu a thi to thuron soin anu pui a mu pui thei thu chu aron soya songyu chuan karun munga lang che ti in akuta shaute chu a phoi sok soka kalmai chu atum pona chuan musing chen chuan lini in aron kol cha cha chu na nei lo ang mai ini alo ti a songyu chuan ani khan min puya sin kapa hi to thatu ani lo ti hi ka fin fa ngei do na ni ati a musing chen chuan
cái màn cái chuối tiêu thấu lâu in rồi về lâu mấy rồi chú át đi lù ra xong nhiều là chuan anh vắng in nghe cái in rồi là vắng cái bao giờ na ở kinh tế về thấu xin át đi mua sinh chân chuan ít ta na lâu thế lốm tí ra ngày tuổi in à thú ang mấy tuổi chuan át đi lệ xong nhiều in chan lệ tum chua ni khó sẽ lâu bốc chuan lệ mua dinh chân chuan doctor chu a kau sak nga la xong nhiều chu doctor chuan ron enin a in thim deuh lo ani chuan dam vat a har tur thu chu a shila pon lama chuan lini ron kalin xong nhiều ron mu chu atuma a thom chu sha in mua ding chen chu a va chhuaka xong nhiều laka ron in lan to lo tur ati in a haw lini chuan keima hian kapui thei min mu tir mai ro chu ati a mua ding chen chuan chu tiang chu a chul ber lo a lo ti lini chuan i soi za chu thu dik shat kher angai lo iti na ani mo ti ina zot li a mua ding chen chuan ani so ka nga reng se atok mai ti ina lo chang anin biak na chu lini chuan songyo a lo shat tir ve ve ka songyo chuan thu dik shat mua ding chenin a chul lo ati ni anga a shat wang chuan katlan bo watanga yani ani lo chuan he pa bula hian katang reng mayang ti in angai to a anuwa chuan nurse pakhat chu ron lutin miss hei hi Mr. Linin peturin min ron tira ti in paper chu a ron pe a paper a chuan lini chuan chu nurse chu anawani thu le nurse kor ha a chuak rutur chuan ati a step nung lama alo nga tur thu chu asoi nurse chuan thomno chu pe in songyu chu ain thak nga la step nung lama chuan akal nga le lini chuan lo ngak reng to a songyu chuan musing chen lo be boy turin mi ka tira ikal wat te anga ti in an pahni chuan man mo tak chuan an tlan thla kar chunga chuan lutin songyu chuan ama wanga boina ato theiwang chuan ngai damadila apui wang chuan rom thu chu a shil bok lini chuan chutiang soi ngai lo tuna ri chuan ka ina omphot mai ro o ati songyu chuan i ina ommo chutiang chu angai lawang hotela minda zok mai ro ati a lini chuan songyu ka du zia che sha a khati anga in thashun kha angai lawanya ka du wang renga pui che ka ni hi ati songyu chuan lini tuna ri chuan khatiang lam soi nan khan karil ru ka seng thei ri lo ati a lini chuan khamu jing chen kha ila du renga mi ti ina zot songyu chuan muzing chen nen an hlim lai chungai toiletin amit tui chu atla zoi zoya lini la chuan ani ang miswal tuk bula khan I cheng reng theinang ti in a haw songyu chu angoi renga lini po chuan ti ngai na shari lo chuan in lam apan puya inan ba thlen chuan songyu chuan heta ka omani chuan itan phurit ka changdon ania ati a lini chuan apoi lo alo ti musing chen churun lang vele in songyu omlo ti chu alo she ve che a assistant chu a omna zong chuak tur chuan a ti ngal songyu chuan musing chen in min ron mu chuan a ti lai takin musing chen chuan ge chu a run chum tamai lo chuak ro u ti in ron awa lini chuan songyu chu a duang anga atan tir tur ani lo thu chu alo soi musing chen chuan ge chu chum le in songyu chu lo chuak wat ro ati songyu chuan musing chen kal jok mai ro ka zoi ho to don lo che a lo ti a lini bula hi ka du ani ati musing chen chu thodeu hwain chu mo I du than na chu ila in chhir khopang ati a lung oi vak lo chuan kal son ta jok lini chu alo lom hle a songyu chuan lini ani chuan engtika nge dor nei tupa nu pui chumin mu pui don ati lini chuan ba deuh nuai chuan lam chu alo siama songyu chuan ngati nge chuan lama siam le si le thil dik lo chu a omani ti in ngai to a lini chuan lut photang ti in man mo tak chuan a lu pui musing chen chu a office a chuan ron langin a assistant chu a ron lut kar siam na dor nei tupa thi na a lini in ro thu chu a ron shila khatiang thil thlen ma khan alo vakalani ome ati musing chen chuan karin dan reng ani fin fiana thatak nei tu mangche ati a assistant chu a chuak le ngal
song yu chu lini ina chuan omin pon lam chu alo en deuh wangwanga lini ompui chu ron kalin lo thon mel tak chuan lini accident thu chu aron shil song yu chu man mo takin damdo in lam chu apan ngala akal chia chu nu chu rin lel om tak chuan ala nui zui lini chu hospital khuma chuan mu in another mai lo ni a ompui nu chuan song yu in chulai mun apan thu chu aron shil lini chu anui suka song yu chu ron thleng che in lini chu aron zong na samai lini omna room bula thlen chuan lini chu lemlo changin a accident to chu Mr. Muzing chen ti ani thu alo shila an company po atlak chha tir thu te chu alo shile mi pakha shil angin alo oma song yu adu em wanga ator zel thai thu te chu asoye song yu chu tlut nokin Muzing chen hetiang ma inun ron hi chu ka ring ngai lawa sin ati sapa kanin kar hi kan chin fel nge yanga ya ni midang anna zel ma in ati valutin lini chuan enge hetai lo ti don alo ti vela song yu chuan I chati ro ati a lini chuan ka chalu tu ka lom ngai to ka ngai lo alo ti song yu chuan ka let le don ani Muzing chen nen kanin kar hi ka ching fel nge yang ati a lini chuan engmo ani ne na khan ilet li angmo ti in abana chuan a mersak ichunga aswal te lul nen engtin nge chu tiang chu ilangai to theya ati song yu chuan lini min thla ro min tinhania alo ti a lini chuan a thla deuh sok song yu chuan iloin enkol thadonia ti in akal ta thau lini chu atum anga thil thlen lo wang chuan thinrim hle in do kana thil omte chu a hui thaveka phone call chu mangha lin ama a abyak bok kha bele in iduang chuan thil chu ikalpui donia avati song yu chuan Muzing chen omna chu lova thleng to in Muzing chen chuan ilo let le ta mo alo ti song yu chuan engwanga chu te anga chengi ani chu azot ngal ringot Muzing chen chuan chuklenga nem betine engthil nge soi omzia alo ti song yu chuan lini accident te a company tlak chha tir te enge ngai to a khang thili ti khan enge hlok nei nei ti in a haw Muzing chen chuan khang thil khak ka ti iringamo alo ti kumsom chuan kan cheng du na chutiang ti tur khopa chuan mamin lo ngaya ati song yu chuan a thilo chawa sin ala ti sham Muzing chen chu thin rimin lini chungchang soi to lo tur chuan ati song yu chuan miswal takilo ni hi ati a Muzing chen chuan ka thu soi chu oi thei thlot lo ami ti in a zot le song yu chuan ka thil mu hi ka oi mai ani ti in a lo chang Muzing chen chuan ti wak ngai na chu sheto lovin song yu chu dokana chuan a thutir soka a fop ta ringot a ki kor phel tir tela tum chuan song yu chuan du lovin a beng ta soka song yu chuan in thiam lo le si in ka ti pal chu ati ngal Muzing chen so mishing fel tak nia isha so a fel te rengem enang myang ti in a mazana mi abyak na le anauten an khoi po ni mya lawa lema chandan te chu phone chu pe in entira Muzing chen chu ngoi reng chuan na thu a ani kha kapateya fashion ni in min meinan an hmang tangkai che ani ka ngai sakin ka da poimo che ti an sha a ti in apateya chuan mu ro chun vek adu thu chu asoi boka song yu chu thinrim ve le in lini chu akol ngal lini chuan kha Muzing chen khan ati boy le to che emni karun kal ngalang arun ti a song yu chuan engkim ka she chhuak to ini na zong nen ati lini chu in soi fya ngalin song yu chuan phone chu ada ta maka Muzing chen chu enin thil ka sha swal wangin kut ka thlak box si che a ti in angai to vapan na in akebula chuan na va thu a ngai damadil Muzing chen chuan amala chuan alo pom ka nga song yu chuan ka thiam lo ani thinrim lo sham la ti in amai chu awana achuk ta zeu thlem dan che ka thiam lo ania ati a Muzing chen chuan lo en rengin voi khati le la kalung o yang ti in ama chuan lo fop le ta zoka song yu ke hi min mangai to lo ami ti in a zot song yu chuan Muzing chen kala mangai lutuk che alom
mà xe tu na chuan za len ni ka du kalbo wang ka du ani ati chu chuan mu sing chen lung chu ti oi le lawin a thau thuta songyu chu chhuata chuan a thut ta nok mu sing chen chuan songyu khang kha chu iswang to na mai ani engtika ma min kal san thei ngai lawang ti in a kal san mak songyu chuan ama anga omle kha a thei to si lawa kalbo ngei chu ka du ani ti in a ngai tua sin chu in thlakin songyu chuan news sa mu sing chen in I chung ko fanu anei tur thu lawin ziak chu a mu a songyu chuan ka kalbo va ta ngai ani ti in a in siam ngal ta sok sok mu sing chen na bang chu ron lutin eng thil nge ti kha du tok ro aron ti songyu chuan nupui nei don lain engwangin nge heta ka omve ringang ati a mu sing chen chuan I thi kelo ti in a zota songyu chuan teulo mai engwangin nge ka thik motanga ti in a lo chang jangma churon kalin I chung ko fanu I zin ron thlen to thu chu aron shila anuwa chuan an pathum chuan chokil hawin mu sing chen chuan songyu chu eitur te chu ape a I zin chuan lo en shek shek mu sing chen pleta te chuan eitur te chu avada a mu sing chen chuan lo da chuak le ngalin midang eitur min thlan sak ke ei du lo ati muk I zin chuan songyu una pamunen hian in chen dun na are to ti ka sha a kanin nei nuwa chuan ina thona konga son apartment te kanaya ta te chuan ni omdu zokem ati vel songyu ina chan ma chuan mu sing chen chuan I du le nangma omla songyu hi heta kum som chuanga cheng to a mu chung ko zinga mi thawani alo ti le muk I zin chu alung oi vak to lo hle maya anuwa chuan songyu chuan pangpar tui chu lo pe in I zin chu arun kalve a songyu nakin maya chuan unaw pamunen hian kanin nei mai dona za na chang ishave te ni chuan heta omreng hi ta na moi lawanya ati le songyu chu she ang pon omdu lawa I zin chuan kan kar siam dor nei tupa nu pui kha izong ti ka sha I kalbawani chuan ani kha ka mu puyang che ati songyu chu ron dingin I ti tak takem chu aron ti a I zin chuan o dot ka soinga yem ni ti in lo chang anuwa chuan mun pakhat tu ma po an om lo na a I zin chuan songyu chu shwain songyu chu a hoi kwal vela heta hian anu pui chu a omamo ati I zin chuan o ta hian lo om lok ro kawa be chianga nge ti in a kal suna mi pa pahnih va mu in ti tur chu ani da that so ani ati alo bum reng hi alo ni chumi te pahnih chuan poisa min pe hnem boka lungai su I du ang thlapin kan che ang ti in songyu chu an va pan songyu an mu chuan a mel thale mai a ti in an man beta songyu chuan thla tur ti in alo aw ngal chula chumi te pahnih chuan dam doi nei lui ti ra mu sing chen chu ron langin jangma chuan songyu bau thu chu alo shil mu sing chen chu rang lutukin songyu zong tur chuan a chhuak le ngala songyu te ron lang le in dam doi nei tir chuan alu chu ati hai to hle maya theilo chuan alo be let chumi ten khoyan tum le cha chuan mu sing chen ron thlengin an pahnih chuan arun soi sa a songyu chuan mu sing chen chu alo en reng mu sing chen chuan songyu chu panin apoma in lam chu apan pui in chu thlengin mu sing chen chuan songyu chu khuma chuan a thutira chol hadam tur chuan ati songyu chuan lakal su ti in adam doi kha na athok na sa to hle a in pumtirin a muya chuan a fop mu sing chen chuan tunge ka ni isha chiang me mo ti in lo zota songyu chuan ka midu em kha inia lom ti in unaw pa min puite ati a fop le a mu sing chen po chu lo in sun thei bik lowin hun chu an mangdun zui ta bok chu tiang thil thlen nu chuan mu sing chen chuan songyu chu ko in engkim kha the ngilin bul I chan thaliang o ti in a soma songyu chuan engkim chu ka the ngil thei lawang ka pa dik za ka hailan nge yanga ya ni ti in alam chu a hoya chu mai ba ka I zin yen inin nei dona katan lawin ro ve che na rem law kalo in thiar fil him zo kang ati le lama hoi le katan engkim ikal san vek ngamani top lo chuan ati a mu sing chen chuan chang to lawin songyu ero ami tui chu atla zoi thung
sin chu in thlakin song yu chu a hna lam pan turin alo kal mek a tu ti hriat lo chuan message ron thonin kar siam na nei tu pa nupui omna chu a ron hrilh rang lu tuk chuan song yu chuan chu nu omna lam chu a pan nga la hotel a chuan va hmu in chu nu nen chuan an in bia a song yu chuan kapa khan a break kha a fel lo ti a hriat wangin in hne na khan a ron da iti na mo a ti chu nu chuan o ma se arun la khan ka pasal khan ala siam man lawa soi lawin ala le kha anya ti in a changa song yu chuan ka pa thiam lo na engma lo ani chu a ti engwangin nge a hun lai khan i soi lo ti in a zota chu nu chuan a hun lai khan ka pasal khan vo na le kha adong char chara engma kan soi chuak ngam lo ani ti in a lo chang song yu chuan ani le tu na hian engwangin nge mi shil le vek si a ti a chu nu chuan ka pasal kha an that to a adut le chu keima ka ni don thi kala du lo ani muzing chen nen khan inin shati ka shia thil ati thei boka ram dang ka kal thei na na min pui turin min byak sak ro ti in a nge na song yu chu angoi renga anwa chan song yu chu apa thiam chan to na le kha chu kengin muzing chen office lam chu hlim tak chuan na pana muzing chenin thu dika sha thuna chuan a hlim ve angem le bulte po kan chan tha theyanga a ti lai chuan muzing chen le izin in belai chu awa mu izin chuan an tho ho na tur chu sign ti re lo tu ma muzing chen chuan lo da sonin song yu tin na zonga I omle ni chuan in chung kwa thlengin ka ti chhewe kang che u a lo ti izin chunuin alama chuan file chu ada hnai le a chutiang khopa idu ani chuan nga tinge apa in engma thiam lo na anei lo ani ti kha I soi to lawa nge tia anga ti shom hi nuam ti zok ti in a zot let song yu chuan thu dik ka she to mo ti in mak chu alo ti lutuk muzing chen chuan kanin kara I lo in rul ngai lo keiman ka duangin ka chemo yang ti in lo changa izin chuan ti hian ti anga song yu ekma ka shil lawanga chuan min thopui thungang ati muzing chen po chuan rem ti in alo sign ve mai bok song yu mak ti ril runa box si chuan a thil ken lai chu a thlawa chu ta chang chuan a chhuak ta ngal muzing chen in thoma shat wang chuan ava chhuak ve ngala song yu chu zuya refe a zon nu po chuan a mu mai lawa a assistant chu song yu omna zong tur chuan a ti ta ngala song yu chu ron langin bedong tak chuan kong chu alo kan meka mi pakhatin run nekin konga chuan a thu nok thole atum cha chu karun kal chuan run su tamai song yu chu ni kho shilo chuan a om ta ngala alua chang ta chuan thi chu a chhuak ta zoi zoi muzing chen run lang ve le in a assistant chuan song yu chan chin chu a run shel muzing chen chu chhong le in chhuata chuan a thu top damdo in lampanin nurse te chuan song yu chu khu in an ron nor chhuaka thei to ban chhuat thu le an tor pui zia thu chu soin song yu thi thu chu an lo shil tamai muzing chen chuan a thei lo chu tiang ngotin a thi thei lo a ti lai chuan song yu kut ama ban bun ngei moi abun chu an khuna atang chuan a run langa muzing chen chu thu nokin song yu chu chap chungin ngai damadil ta chama ama thiam lo ani zia te chu asoya ma se song yu chuan a chang thei to lo ani ti chu sha in ni kho shilo chuan a om pha ta hiala sin chu in thlakin kharuk nuwa chuan song yu chu company pakhat atang chuan phone hmang chung chuan alo chhuaka alo la thi reng reng lo lo ni phone atang chuan meiche pakhat chuan file poimo chu Mr. Jang lo va pe mai tur chuan ron ti a song yu chuan lo ti sak tur thu chuan lo chang ve mai bok Mr. Jang Kanshen Group President ni bok chu ron langin muzing chen le I shin ten in chuan an lawin mu khoma Mr. Jang chuan anin me ati thu te chu lo soin an tho ho thei nge be sei thu te chu alo soya chu ti lai tak chuan song yu chu ron lutin file chu a ron pe a chhuak le tur chu muzing chen chuan ron mu manin anin enterenga song yu chuan engma soi lo chuan Mr. Jang kalo vakal photange ti in kal chu atum muzing chen chuan ron dangin song yu ilo ladam renga mo ti in maktilu tuk chuan a zot song yu chuan min haya ni nge yang ka shengai lo tlat che ti in lo changa
Mr. Zhang po chuan ini hrengaih mi ti in lo zawt ni sin chuan mi song anaw thitanin khan inin ang lutuka chuwangin a hai che ni nge yang alo ti ani po hian mak chu ati tak zeta song yu chuan kal chu atum musing chen chuan omri tur chuan ati tlat yi sin chuan Mr. Zhang chu alo signal zewa Mr. Zhang chuan an pahnih hian ani nei duna lompuina te han hlan ve re re la ati song yu chuan phur lo za chuan kalompuia che u ati a Mr. Zhang na thotur kala nei sia ka kalphot moya nge ti le in akal tur chu musing chen chuan vapot le tin zanji an kil ho tur thu chu asoye Mr. Zhang chuan song yu chu hnial du lawin omveri phot mai ro ati a song yu po chu achule tari waiter chuan mango juice chu song yu ron thlit tumin musing chen chuan allergy nei thu chu alo soi vata song yu chuan thiro a hre swal ani kha ka in thei veka lom ti in lem chu ala chan chhun zom zela musing chen chuan mak ti tak chuan alo en reng ringot yi sin chuan musing chen hi a hma in ila hrengai mia lo amu ti in a zot song yu chuan o ti in lo chang ei tur te chu musing chen chuan song yung ngai na zonga te chuan ati top kwala Mr. Zhang la chuan musing chen le yi sin chu alo fak le chiang thin yi sin chuan song yu ti thin rim nan chuan musing chenin ama chu a hmangaih zia thu le apa accident thlen te chu a soi chhuaka musing chen chuan dokan chu ti ri in atok I thil kha eiro ati muk yi sin po chu a tong zui tangam lawa song yu chuan eng po chu ni se Mr. Zhang company lama anboi palang kapar to boka kalova kalangi ti in man mo tak chuan a chhuak musing chen chuan zui ngalin a ngong wal chu arun mu in lo turin ka ti che kha ati song yu chuan eng thil nge moi ti le kanuna ilo in rol ngai lo ka hrengai lo che ka ti kha ti in akut chu a phi thlak saka akal san musing chen chuan en zui vong vong ringota yi sin chu ron langin lini chu avabia a song yu lo let le thu le ala bo fatani lo chuan an ra man na achat vek tur thu chu avashila lini chuan alo chingfel tur thu chu a shil song yu le achanu chu ko nga chuan kal dunin an hun man dan tur te chu an lo in zota achanu chuan ka kal san ma samayang che ti ya akal che chu lini aron lang ta hlol le song yu chuan eng thil nge ron ti ituma ti in lom lo ti sha tak chuan alo zot lini chuan I thi tak tak kha kalo ring lo reng ani song yu khongai takin hun chamin pele sham ro khang ka thil ti ti kha itana ka ti ve ka lom ti in akuta chuan a wana musing chen chu ron lang ve le in eng thil nge I ti kha thlangai ro a ron ti song yu ban chu aron van ve le a lini chuan ibula omdu lo ti achang reng to alom kalsan ro ati musing chen chuan kanin kara ilo in rol ve ngai lo ti in lo chang song yu chuan an von na ve ve chu phi thla in pahnih hian ka mu pe lo che u ti in kalsan chu atuma anen swal chhun zom tamai song yu chu va hoile tin du tok tur chuan ati a musing chen chu atop chot lini chuan alo hnek le sha ma song yu chuan ngai to le si in eng thil ngai ti hi itina mai do na sin ti in musing chen chu akal puya lini chuan thin rem taka enin eng thil po itan ti ma ila ka chuan musing chen bak I ngai to thailo ani hi ka fel tawak lo ani po in mindem suang che tia ngai to in akal sona in lama chuan musing chen kam sir kak chu song yu chuan dam doi chu a hnoi sak musing chen chuan I thi tak taka mo kha ka ti mana ka zong na salutuk che asin ka nuam lo lutuk ti in apum chu a khoi tir heta ka kya nga omri turin ka du che ati song yu chuan akut chu lo le son vat thungin musing chen chuan ipa khan ka nu le pa te kha tum reng wanga that ani lo ti chu ka shedai to alom ma se ipa khan thi kha adu a ba tam taka nei wangin khang zong zong ka sana du wangin kha tiang kha thleng ani bok isha chuan iril ruana do na chu wang chuan ka zep ta zo ka ni ka dan zong zong kha ka thiam lo vek ani thu dik sha chwa tum hau lawin ka tina che a bul khongai takin chan chali ang ti in chap chung chuan na ngen a hmangai reng chin thu te chu a shila song yu chuan ka pa po chuan thi a phu ani chu
mi tui tling peu chuan a ti musing chen ka thina alem ka chan khan ishe du em ila ka changa ka kalbo du wanga ni kumkho atan mule che hi ka chak to law ka ngai to le ta engtik lai po in keima zokin kanin kar ka siam charenga nang chuan itum ve ngai lo ati kanuna hian lawin rol to lo la ka du ani ti in a thosana ami tui chu atla zoi zoi akal san tanga la musin chen chuan ti thei anei to lo nia in sha in lung che tak chuan a chap sin chu in thakin songyu na bang chu lini chuan pona chuan lo nga ka songyu chuan heta engei lo ti don ti in a zot lini chuan local ro ka thla howang che a ti songyu chuan ka du lo lini eng angpon musing chen nen kanin kar chema se nang hi ka mu du pha to chong lo che in mule to lawang ti in kal san chu atuma lini chuan musin chen hi ilo mangai khopani hi kapa thu soi kha adik che ani ilaka hian kalo ne mama min nor tak zet to ani ti in nim hlum chu a phora songyu chu avanim tir songyu chu ni khoshe lawa om nga lin lini chuan a rubau ta nga la anuwa chuan songyu chu ron harin lini chu ama a chuan lo ding reng engthil ngei ti hi ti in a zot lini chu ron hoin silai chuan a ron tin tamai itan engkim ka ti chung po khan kha mishing mojing chen chau kha ila du theiania a chan enge ka nei lo anei ti in thin rim tak chuan a zot songyu chuan in som sham tur chuan ti in a hlau hle a adu tla chan a shat bik lo thu chuan a chang nini chuan ani chuan ka khoi to nuwa che ani son ala du che angem enang miang ti in khoi tum chuan a be songyu chuan tha tur a ti in alo tal na samai a phone ron ri in mojing chen lo ni lini chuan phone a changa minin ti thei khum kha nuam ati viau thin ania ka hun ani ve ta ti in phone chu ala a songyu chu silaya tinin mojing chen chuan a omna chu a ron zot leni chuan hei ka kyanga hi a ome ni zan zan khwa in kabula amu boka ke chau min mangai thu a soi sin a ti vel mojing chen chuan songyu a thu soi hi adikem ti in a zot leni chuan silai chuan a lo vawa songyu hlau bok si chap chung chuan o ka ho tak zet che lo tong lo top che ila a chatur ti in a chang min ngai dam theinan enge ka ti ang ti a zot le in songyu chuan engma ti thei anei to lo thu chuan a changa leni chuan phone chu off mark ilo mangai khop mai atan inun na po i hlan phalania ti in khoi lui le chu atuma mujing chen chu ron lang thu tin leni chu a ron tlo son ngal songyu I cha em heta chang hian chhuak ang o ti in an chhuak tur chu leni chuan a silai chu abana songyu ka nei theilo che ani chuan I thi mayanga yang ti in a run kap tamai ma se mujing chen chu ama a lo dingin ama zok chu a kapa a oma chang chuan thi chu a lo chhuak nga le theilo chuan lini chu a pet le shama songyu chuan chap chung chuan I cha em ti in a lo zot mujing chen chu ni khoshalo chuan omin thuthleng chuan a tlu a mang ang tak chuan songyu chuan ambulance call ngal chu atum leni chuan a phone chu lo ra chhat sakin anun na chani du ni chuan min nei nga yang ala ti shama songyu chu thu topin engtin ma chuan a chang law lini chuan ani chuan ti khan in thi du na nga ani mai ti in chho san chu atuma songyu chuan silai chu la thu tin lini chu anunga chuan na kapa lini chuan makti tak chuan na ti boxi chuan en top sin chu in thlakin mujing chen chu damdoi ina omin anate chu anlo tom sak vek to a abula chuan songyu chu alo thu ve reng TV a chuan lini le apa te an man chung chang chu anlo soya songyu chuan off mark ser thlum chu khe lo chuan a pe a mujing chen chuan naderin min khe sakro alo ti songyu chuan noi chung chuan ba chu ma po nangma in ikal thei renga a ti mujing chen chuan khami wang khan kana thar le tlat a ti a songyu chuan nuin a khe sak ve mai bok a bar thlap boka mujing chen chuan lini le apate te chan chin chu azot songyu chuan apate chu atlan chha ta wang an ka hlum thu le lini ero an man to thu chuan a changa mujing chen chuan songyu ka che dan zong zong wang khan khongai takin min ngai tam don ya
ipa khan kanu le pa te a that lo ani ti kha tun na ya ba ka shabik lo ania ipa kha tor tu ve thawani min ka san ka hlo em wangin khatyang khan ka chet pha ani kha bul chan chhalyang o ati sangyu chuan min shilpo ni la ka kal san bik lo mai thei cha sin engma min zot ngai hlei nem alo ti a muzing chen chunui vurvurin ani chuan min nei ro o ti in a som sangyu chuan I hrisel na khangai poimo photla mi pa hrisel lo tak te chu pasilatan ka du hlei nem alo ti muzing chen chuan tuna hian ka hrisel ka hmu ang che ti in a mutna chuan a pom chhawa a kwa ta wangwanga sin chu in thlakin sangyu chuan anin nei kor tur chu alo en a thok pakhat chuan kum nga liam ta a muzing chenin abik taka asiam tir to thu chu a hril sangyu chu a khide uvarvara kor chu hachinin a hnung akil theilo chu minlo puilok ti in a thok te chu awa muzing chen zok chu ron kalin a ngonga chuan a ron chuk zewa ko in a moi zia le a du zia te chu a hril mulmula an pahnih chuan lungchim tak chuan anin fop ta vongvonga a top ta